ole tun kar kan bible quiz kan lo ti le do na mi thanem ngai ten lo man te min lo tum sak zela kan lo me ma chuanin hemi bible quiz te hi a share te kha thei to pin min lo chwa pui ze la kan duwa chuanin min lo chan sak thin te poi kan lo ma in lo pui nge ha kan ringa ke ni pon kan lo puya chu bang chuanin kan rong bol tan na anga ngai khanin kan link te kha min lo share pui ze to rang ka lo som ma sa du chu ni chuan Samuela bu atanga ron la kan ya kan quiz te hi chuan pakhat na chuan puithiam Elia omna khwa puithiam Elia omna khwa panina chuan Samuel ate khwa panina chuan Samuel ate khwa pathumna chuan puithiam Elia fa te pani ming mo puithiam Elia fa te pani ming palina chuan Samuel fa pa te ming Samuel fa pa te ming pangana chuan solakha eng nam nge ni mo solakha eng nam nge ani parukna chuan sola khwa kha enge sola te khoming ani chu sola khwa kha enge sola khoming mo pasarina chuan sola kha kum engzat ani in nge lalani sola kha kum engzat ani in nge lalani pariatna chuan sola fanu te ming sola fanu te ming pakwana chuan sola sipai ho tu ming sola sipai ho tu ming o somna chuan Davida u te pani ming Davida u te ani chu o somna chuan Davida u te pani ming ani chu som pakhatna chuan Goliath tha kha khoi khwa nge o Goliath tha kha khoi khwa nge som panina chuan Davida atlan chiat khan thalera khan atlan chia atlan chiat na thaler mun ming kha o Davida kha sola lau khan atlan chia thalera atlan chia atlan chiat na mun thaler ming kha ni chu chuan kan hemi kan quiz a link te kha min lo share sak zel ula chuan thei to pin thanem ngai ta khanin bible te kan quiz se min lo chan sak zel tu han kan som che oni e chuan hemi hi answer ron thon na tur kha chuan hei a chan na kha in ron thon na tur number kha 9862360848 ta khan in ron thon le don ya o 9862360848 ta khan o ta khan in lo thon le anga chuanin pathian zara kandam chuan in rini a khanin zan lama emo khan result kharon da chwa le ha kan tumanga thanem ngai taka min lo share saka thanem ngai taka min lo chan sak le tur khan in zawai kan ron som le bok chu ni e kan lo me bye bye ule